Ole J.Lalrosanga Bung som pangana he video hi in lo lut ve pallo ni chon like khamin lo pek sak ve ula indu zong ani phai chuan min lo subscribe ve donia ole ama sign Thawnthu phua chopani ti min hriat sak le ula fanfic ani angin ma ni len chet vel na kan ron mangani maya aba ki chu ziak tu suang tu na le zel din na ani thu takla taka min lo ngai sak lo turin ka ngen cheu chuanin ni khat ka ol hian Thawnthu dang zianan hun ka mang ve zela hem story ngai thlo tan athar ka ron sop chuak thei trepe nakina chuan Thawnthu te po mi dang ta kan la khom venga aha thlak lo deu tura ngai la Thawnthu te po ron save thei ve deu tura ngai chuanin Thawnthu ni te khamin lo hrit sak ro mi poi soi pal te hi lo oma atak mo lo ti tral hi tun thleng hian la ron oma boi thak khop mai ole ma fili le rs chu in thana ang reng deuh nei turin an chuak dun dona rs en siam po a phur zak zak le ma fili chu ein siam mek lai chuan phone call dongin an thil ron sei chuan a thong tak zet engtin moiti tin makti mel tak chuan a changa aron betu te chuan next amc in thana hian kan party ticketa ding turin kan du chea tin Mizoram party lian ber pakhat chuan an ron bia ma fil chuan chan dan tur hrelo hle mai ma se an ron som dana an thu takin an bei seina sang sia tin ma fil tan la ram mangai tu lo ni bok nen zoram tana ama thirte ati hlotlin theina tur hun thani na sheboxi an ni lam line arang lama iril ru lo siam felwat turin kan du che ni achan chu tu na tanga helai muna ding tur hi kan ti fel ngal chuan nakin zela tan malaka ol sam dona te in thiam tak chuan an thema ma fili ril rupo abuai ve hle rei tak anin biak nu chuan thutluk na kar top lampanga siam tur chuan thu an ti tlutaria are sa chuan ron belein karon lam don che che loin pe vatro ti message chu avathona ma fili chuan ole kein pe na rei lu tuk to ti ava reply ve vatin angai tu nai ro helamaron betu telama khan a om tlat thonga chu party chu zomani chuan vot tam takamunga atlin po atling ngei mai thei ma se leilam polin a che thayang berin an soi lenga an chung kwa a chelai zong zong te ama mi mal nun te po dot phu abel pon a che thayang berin an soi don ti chu zoram politics lo thir ve to tan chuan thil chiang ni sia angai tu na chu kal thui tak zet rs chu ron thlengin anin phur chuak le ta ma fele chun itlai le jok to tlai hi chu ivanin me to takem tina lo fiam rs chuan ka buayelom tunlai nang enge buayem tina zota ma fele chuan buailo ni mai na sang sang chu omreng ma se in dei lo lu tu kang kha chu om to lo rs chuan ke chu ka buai le don long tlai lama concert om le dona chuan chumi main biakin hon om don boka program neu aron om le a ka buai le thut don ani chumi zo tang chuan ka free ve le thei dewang atia boidan thani chu tin anin bedun zela traffic police chuan lo ti dingin rs tlan lo ni chu lo nia ma se aman tu chu rs fence jingami ani wangin nui sangin dan chu ni lo ma se kan thre thiam meng che poisai fai na nga ya chuwa ya chuan thla kan lo lak piang che tin rs chu nui sun chuna ani chuan laila ni mai lom tin thla lak puya rs chuan lom thu shilin ti chuan an tum na lam chu an pan le ta ni mc a chuan kalin an bazara ma fel chuan a concert na hak tur thom no than saka a present ngala an bador tela chuan a thlonin thilan lo penual bok an tum ain anin khai bor le a thil te ei dunin an ti dun siama anom dun lo mu te chuan anin ngai zong ti an la shelo ma se anin me te tun tama aru ka tha lo lak sak tu po anom nual mai chuan thalak te chu fb ig le youtube ti vela a viral le nge an ringa zalen taka an len dun theina tur an ngai tu ngai ni hetir ngot hi chuan kan chepe mai te in an phun dun sep sepa an du te an laikim nu chuan atlai deu to wangin an hoa rs chuan ma feli chu anin thleng thain alut to lem lova an mani in lampan chuan a ho vele a ho konga chuan hlim le ruata holam chu a mu fuwa rs chu ding zuka ma se hlim chuan hrianga ompo tumlo akal ngai na kal maya rs chuan hlim thu soi kha angai tu chuak thut
ni don tak ti na phun sapa tlan le mai tum lai tak chuan ruata chuan oi Lalrosanga so I mulo mi ati chunga hlim chuan ani so muchi ang chuan a han ti ve nu noa hlim chuan bye bye in are support chuan ron bye bye ve zawa ruata chuan local ro thlawalak pu yang ati hlim chuan anin te pawning ang che mu pi anga rem lawa thlak pui tum zel kha o fence kania dole quintal khat polak pui lai nge pui ama top son karuma ka tar ngal lo atile ze hlim chu nuin are sapo adin nate arem lutuk lo bok nen atlan vele ngal maya ruata chuan so kalman ka uye ati vong hlim chuan lo te po lawang che iti chung zel sia mani te khan ipot lui ti ria reng ati kher chu ruata chuan ring lutuk hian oi lal thim pui zak lo don book judge it's cover by me ati thak oi thi za thak khati punan ti lo don judge book by it's cover an telom itrong ring thesi kalang ati ngala akal de nga zung ruata la chuan a hawe ka soi tu mi sha tho kan trong po ni hlei lo tin anui war hlim chuan taxi chu pharin ruata po anin lampan chuan a ho ve ta ngala aresa anin chunga valu chu dorlama no pang hoin an mu chak lutuk chea ilume de kheron du ni ome tuna po an lo man ti an lo shila aresa chuan a fence ten an ngak ti hriat chuan man mo takin dorlam chu pan vele ngala doran wa thleng chu no pang ho an lo tam hlea aresa chu a phur bera wa tang lein thlawalak pui mola ma se lumero nidanga tuna chuan kanaw te ho hi kai ai nan thazoka an manin me sakse kalo en veang ti in ame tira an bula alo om ve rengot po chu an lom toka no pang ho chuan nuam an ti pha le an me mek lai chuan an ti mola no pang nu ho chuan tun lai in khoiron tam zia ten soya hetiang ho laka hi chuan action lak me hi tha ka ti an huang taw to ma ne in tha mai po she loin man ruan en an che du zel mai si hetiang ani zel chuan aizol khopui hi kan fa te le nan aral muang to lawanga kan la tri fur mayang ti in chumi in khoiron chungchang an soi chuan are sabeng chu avir hlea ama soi sakron tum tu te chungai tu chuakin FIR thelu nge chu atum khet le zwala ma se azin dona wangin a thian pa hena chuan lauti mai turen cha taite po chuan te reng mai kan chui chuak em emang alauti ve boka anti ti chu wazom vein anin swalron live video te chu avaena a thalo thin khop mai hetiang ani chuan mani in venna ken reng hi him don ani hi in nial na hote thua soi fel thei tura po kutan thoa amalin an ngam le silo man ruan la chelek zui mizo pa thin rim chuan dam thlupin thu soya ain sum zo don lo nia a hriat le angoi ri mai thin ani ngaya hetiang ani zel chuan mizo te hi nam huai sen ni lovin nam doi mi swalron ching kan lani mayang kan mi huai masate an za om em mai ti in avatui ni vea nau pang hawan thin hu chuan an dora chuan customer anun kal le mai lawa gitar chu perin an zai ria kapmangai chesin ti chu asa amit thla ma feli lo langa anui deuh saka a thian te chuan tun lai hi imu ta fu zual tlat enge mo thil thadeu hi chui tongani tin an lo fiam are sa chuan kamut te chu fu rengalom thil zong hin hria ta tu lo tia fiam zuin a zai le maya dora thok ve dang te chuan an lo zai pui bok an hlim tlak le ma feli chu aruma omin zai play ria party pakhatin an lo biak na kha angai tu zui renga berilite tin sailawa je te me po an wang laya mizo mi puite duron an fak lui ho kha politics a party be chan na ya an han zuan lu meu chuan an chung ko nen lam an baya an chanchin moi lo zong an chuya an sei chuak pop du ni sia keipo dot pon min sei she don der si lo politics si dot soi na le dot manga in chir the na mune mok kan ti tatlat thi amak ngot mai ti in angai tu newa bible line a chiara aril ruin atong try ta ringota engponi se politics a khel don ani chuan ain ve nan are sapo a ve nani bokin akal san ri ngai don ti chu athutluk nani chu an pani ta na thaber tur ni na ria ma se alut ngai don em tero final decision chu ala siam ri chuang lo are sa chu video call in engei tia avati deuh thora are sa chuan hei dora koma nangjok tin lo zot let wat ma file chuan ruma koma langai thak pain bible te ka bi mai eng bible chang e khai du ber tin a zota
are sa chuan Philippi Bung li chang li le sam za som thum ka ma fele chuan kan chiarange tina chiar saka lalpa chuan lom fo ro katile pek thinang lom ro Bible thu hi kan ma mo huna tak hian hetia kan chiar liam mai po hi amak lutuk aron langle no zel tiro inivem ma fele chuan atia are sa chuan ni te reng mai a thu hi alo nung e mani ti in anti ti zui mol mola raifen ti tin hu chuan ma fele chuan ti daila a shimshimin I thlen to le to lo thei ron sei vela are sa chuan anin biang chu an hriang ti hlawin varanda tang chuan a bia o ka thleng kha nopang hoin min lo ngak thupa in thlak point thlak lovin dora ka chuk le ngal hei an zo fel deuh chiani ati chuan ma fele chuan nangma me sakran du ti naim ni tin a nui ver vera are sa chuan o du deuh tlate ma se ka me sak lo thlak alak puya naute hau hin felamo tin amit chu siai zeu ma fele chuan boss to thin ve tin a lo nui are sa chuan ma se ka thu lo lutuk min tir reng mai ni atia achangin thupui fun deuh thilan soya achang le ho tak tak soinan nui le chiama alin biak to hi chuan midangan mamo lawa midangan ngai lo an hlim dun thin ani he an hlim na hian rei adayang em are sa chu an ron awa esa kan thil order lo thleng tin anei tur order chu lo thenga ma fele chuan veiro kini pok an ei trep tunlai chu kan buai theilu tuka kan ei har theilu tuk ka dao tin in bele fo tur chuan anin tha taria an zamuang kal hun tur te soin an rive luka biakin honle chumi zo lama long tlai concert ro pui tak om tur te chu an soi kai zela Miss Margaret po atel ve do ni an soya an mucha kin an phur tlang le lumet ber te po chuan long tlai chu kan kal ve cha ka sin Miss Margaret po kan hu ve cha tiru dor hi I khar me ngu JRS salon ming hian I kal hu ka ngu tin an nui dar dar rin chan chuan e a fu takang ben te kan dinanga tin an uang le are sa chuan tak taka nakina hun thol kan la nei zelanga customer tam vak lo hun vela khoya mo kan la chuak don nia borok thar han don te nuam velo ti in a thu tak le a dora thok te chuan picnic sakilani mai lo tin an nui le ham hama lim limi chuan phone call dongin zora man hena tangin ani zanin chu karon leng don nge ni atia lim limi chuan a hei kan nuam sam lo chu lawa voina kan boi lu tuka naktuka dor lama ron leng jokla ti in a han nara zora ma chuan len hi I phal lo mele ati chuan nia mani in luat te kania mi pain leng nei kha moi lawa chu lawa mi hi ka kom thiam vak lo dora chuan ruata omamo azara hian ti ti tur hi ka hre ve le hunwa anom jok chu lawa zarin chuin su kadua ati zomzat zora ma chuan hlim hlim chu thangkam nan rengo tati to lo ama hi adu ve tak takani ma se hlim hlim chuan adu der si lo are se ngai sang satlia lawa a hmangai telani ti hria thuna phei chuan zora ma thin lunga solin thupi a mai mai thei ho lawang le are satan a poi view mai thei ani lo vek point hlim hlim tan po ma se tuna chuan chu thu chu ala hrelo hlawa hlim hlim chu chai tluk ngai tum het bura in chai tlu thei tak mo hlim hlimila ngai zong la nei ngai mi alo ngai zong tur ang phei chuan du pakhat chia la nei khania star satlia te chu om ve nak nak ma se zora ma chuan ole ani le naktuk chuan kalau kalang ti in phone chu da hlim hlim chuan lo kal lo ram se o ati zui vong vong zora ma hi tuna ri chuan a sual poni lo thei to pin thata chuwa hlim hlim bula ngat phei chuan ma se hlim hlim hian abula zora ma hian engtin mot tak hian thina mu to na nu nei to ang tlat hian ain sia chuan boinan to zana an ho konga anin panna a hre thlap thlap te khan tun huwa ngai to le thian khang te khana ngai ti thalawa a umati nuam lo le thin hlim hlim chu che sok sokin aresa an inaron len masak ber zan kha ngai to le ta a in chung lo nok nuai te a tawel mang tur ama thlaka a hanin ru anui sen sen mel te kha amit thla langa nialiama belo chen kom thai maya ma se ngai to lo chen kom thai si lo lo dam la lo sel la eng ti kai mo etan kalating ve mai the sin ti in a thalak chu ena speaker a chun rs zai bok chu playa ni e belo chun om thai maya ngai to lo ro a har sa ti ni a ngai to na chuan an hun man dun to reilo te kha chui ki ra a ngai om tok lekin hun kan manga a ngai nom tok lekin kanin komin kan ti tia a kho har thak tok lekin kanin kalsan le si
tiin asuang tu na khovela chuan chengin amita ching diara atu khwalo wara are sa chu an kholam pan chuan an chuakta an phur leya hotela po chol lem lo chuan an tlan tlang zela konga e tur siam nan tin gas chun paya chon phun boka mani tlang dung le kholam pan an ni boka an phur tlak le are sa chuan tun ma a tho thin PWD lama a thiante mu fuin an hanin fiam le nok noka chung hau chu ala chang kan san lawa chung hau biak phak lo chu ani lawa biak masak po an chang lo zok hial anima an ni hau lain tun ma ami zia reng ani ti la hriain an ngam le ngal hle a an kong siam lai te chu an hanin ti pui tir le ang lop lopa ani lain a lo ti ve le mai boka a chor chuan a mun a chang kan san lawa a thian te biak phak lo khopa sangin a khosa hek lo anun dan ngai reng chu ni thai hau lawa a chan chu ton le mu te danglam to e ma se chunga ton le a mu ma a thian te chu tu na po a thian ten lani mai tu te mu angin engma ati she pha lo te poniang anun hi a o om tak zetani an khuwa chuan reilo te cholin an zaina tu lam mun chu an pan ngala mani khuwa le mani tlang dunga chuan kanin thchianga ngai sang tu le ngai lu tu po an tlen ve deu thina ni ngaya ani chu mundang ainan tami mo ti mai turin an lo lom thiama ni pathian hian nun tlom te choi sanga en ngai tlom te hi mi te ngai san tlak in a phau chuak thin ma se chung chuan chapo na tlang chip a thlen tir ani chuan hetiang din huna da thei tu hian khuta anuk niam thei ni ti chianga ama to ka a thaber zel chu ama ngai sang tu le ngai lu tu ti chu pe ka tum thin apuli local do de apuli zai an han tana mi puyan tam hlea la sang sanga sakuala tol chung zai thiam bon tak tak an ron zai bok ma se hetiang bo ro ka chuan an zai thiam emo an zai thai mo mi puin chan bik le du bi kan nei to thina mi mal konsat ang nilo ma se zon le du an nei mewa wangin are sa thomaring le fal hle offense te chu poster nen an lo in ring thapa nun magnet eitro ichazien min hip ti te zoram deng chuak fu chiang ti te itona leng ilu hai ti tele poster dang dang lim om tak tak tene na lo muaka nia khothlang in trom milar a khothlang ni na za pui lo le a khwa choi moi thiam em hetiang anga zoram deng chuak milar hi an nei khata rei tak lar turin an du tlang ani te chuan zai chho zelin fu chiang lo mo ti la saklai chuan teddy bear lo vomin are sa chuan alo dong nola me puin outdoor dura avom tu chu eye contact vanai puile zawin an lom tlang hle zoram ale thian de chu loin mukhomin tuna ri chuan kan tan hlo om thaya mania kan thil ti kha
ala hlim chon mai box sia chu wang chuan social media lama fake account siamila anasa thayang berin soiselila I tol loi ri mengu amwal pho shim hian a hlimom velom ti in an pali chuan an nuya an man sia an taksa mangin apoyan soi thei tak lawa chuan an kutzung pui mangin horop phena tangin do thuin an bai tran leta Facebook lam chu an chat na mola nita Facebook hi chu internet thlen phak na zonga chuan an khoi veka mizawa chuan mangtu pon tam ber hialang chu tiang ani wang chuan thil thalo hi atam zuala mi rele sel na tuala achang ta ni ber then khatline Facebook a an thil mu chu take motingal sel anom boxi chu hau chuan group rang share la nuaman tina samai sia heng social media te hian kan mi zaunun moi kha apai bo mek zel chu ni hi are sa chu a charity thilpo pekim lawang ten an chua a chang le a thil ti chulan sar du wang re nga tiang ten an han ziak chuaya camera tel lo chuan engma apedu tak lawang ti ten chung thu te chu support tu an lo om vele zel boka amak khop mai mishing fak nuam ti em theu hian mi fakhi kan she em mai sia heng nun chung rila hian a chia le tha om veka chung a chelam zong chu zoram atenuna hian alang chuak vekani bera topsan la chu an la tum lo na samai si ti chuan FIR chu the lutin aruk thayang bera chui tir chu an tuma lim chuan tai te chu alo pui ve reng boka RS chu a hlo thon pui tak zetani ma se an ngai tu kim lo chu moi yani ni e tuma ne na soi chuari lo antimio sia soi chuak ni se RS lo ti boi to tu te han chui se moi khan chiang takin zoram mel kha mutowa lim tenen anin kop mu sela chu a ring hlel nge yang ma se an boina to le dan zong chu engma a hre ve silo anin ti boina mun te chuan an mel ala hriat dan te chu soin an han ziak vel china ma se ti dar ri vakan du lo wangin aruk thayang berin an kalpuya chui chuak thaimo nge nia an chui chu amain zoram ta chuan an du thu sam tharum thona chu an kalpui manang an latum ru sia police ho chuan FB lama RS chung chang dik lo taka post tu tang chuan an chui zela an la chui chuak thai mai lo lim chu zoram chuan dora chuna len chil ta fawa lim pon ama ai ngot chuan anel ve ta deu ma se a fala mule anina leng tura som phai chu alatum lo bor zoram alain chai tluk ngai tumin thai to pachua rotala chuan alo du puina samai sia rota atang chuan mala rota chuan lim le zoram chu anni thainan thai to palo chu ave mek poka lotling takmo ma se chuti mai chuan an lotling hau lawang le lim thin lung chu kal ani towa acha bi kol tula tu dang ni lovin J.Lalrosanga ani tlat si tuna ban san ri ma se aswang tu na khovela tal online di ve thina chu aswang tu na chu eng tikai mo atagrama ala thlen ve abai sei tlatani nikhat dora limlimi omlai chuan US lama achung ten ron bia in RS ron zin don an ti sin an ron ti kan thre tho kaini chuan kan du hona kan mu thei tin an lo in ti thai khum ron zin ve ro kanom na venga hian a thleng don le nga lania anuam don na te chuan du hona khanga te ron zin thei ni ami ate chuan o arukin iron ral tlan mai don alom ti in an lo fiam rota chuan oi foreign a hian ka kal ve chak lim chung te ho hi mina dop tir dan ngai to te alo ti oi nang patling khun to kha tu manana dop du lawang che pui chuan alo ti rota chuan ram than pui ka beng shrap meng che nang vai reng te pola pel lo khan foreign thak lel om se hi shelo ati ze pui chuan ani nge kal chak chan na te chuan o ka status velanga chuan o zoram min hil bik su ang che ti vel te ka juk sang tia asoi chu avahan hau bertak antian nui dar anrin lo lutuk tak main ma fel chu aron lut lola lim chuan uma fel local ro alo ti ba de uniai khongai kala ati chuan hei thian ho in hu khom kan nei deuh thuta indor kha karil ru aron lang thuta karon leng mai tin rota chuan thutna lo pevat lim chuan coffee lo walam tu ati ngala pui chuan rota chuan ninom chuanga ya chuan min mel le kor kha ati lak ma fel chuan ai angai lo thurai man pokani lo ati ve ngal rota chuan no miss hemite ka trim chak shim cheber ve te thlengin an coffee la tur hian ka chuak nem lu to kamo I coffee tur lak hi chu ka thil chak pasari zinga lang ka tan chuan choi moina ni ati le nga zung
ma fele chun oi tin ruata chu a ena anui sen sen kalom lu tuke tin nuya in sum pui chuan iwa han na sa zet zot tak alo tile lim chuan khatereng kha kan ni mai kanin nial ni leng hi ni deuh ber ma fel tun la in boyem tina zota ma fele chuan mani to ka chuan boy ve ni mai ma se kum tir te nia in dai lo lu tuk chu la om lo an ti mol mol lai chuan ma fele phone chu ron rin are sa phone call ani aron chau mek thu te angai to thu te ron sei luama limle pui chuan are sa tong ri chu chiang vak lo chuan an hre thaya pui chuan lim chu ava en ngal alo ngui ngia ya mu chuan a khongai ruang reng hle a ma se an ma thu ma fele chu an tan chuan el rol ani silo lim chuan amit chu nuai sut sutin thokan la hala coffee po chu aron thlenga ruata chu ron tong le nga zot zotin uma fel are sanen hian in ngai zong dei ru pui le lim hian an bei sei ve khang langa ente an mel hian an phul hlol lo ati chuan pui chuan ruata chu lo sik zok lim chu nui po nui lo ma feli po chuan a hre thiam a phulo om hleinem enteu kain zo chi na ka kalange tina chuaka pui chuan ruata chu mel rumin soyom le om lo hi shevero tin alo khap ruata la chuan hawe it is life ati pui chuan i hre thel thaisi it's my life an tialom tikhan saprama om te chui cha kania ati chuan ruata chuan a hawe ati liam maya ares te po chu an ron chho ve zela tlailama chuan aizol chu ron thleng chawin ni atlak don sura chuan aizol chu ron lut chawin kumsang hi somni pali kum top lama tanga anun ronin thlak thok chu achang chuan makalatia mumang maktaka la ang maya ai ngai changala tamthin kolkila ni herliam tur sen phut mai chu thlira kumsang hi somni panga hian kanuna enge ron thlen le don le ti in zoite phunin chu tlaini tatu chu zona zotina phun sapa ti khani le ri phut se atop nan le khabu kho chengza somni man chu ni kha en thana la ta ka pangai che sum ti kha kha kan lo thlang le nge luk takin lo ngai thle don nia ton ka hun to e pu ke ka ta kum tong yang e a re lo si min han don ve dream tomorrow tu lai ma in kim kan don sa ton lo ka hun to ikata kum tong yang e a re lo si min han don ve dream tomorrow tu lai ma ka du ber se ka mangai ber se tia pia tu ka gam se min la rin lel sa don em ni ka mangai se asi dần tiền cho khen riêng nói mà tên can đôi chuyện xưa ôm hận lung lên tua hận kể cả tan cho nó may màu mình hận đồn về chuyện tomorrow cái tu lai mà cái tu bên sẽ gặp mai sẽ lung lung tiếc cả lần sẽ là lần sau đó em đi cả mai sẽ